deadly silence a chuan mo dao le undying king chu in ma chhonin anin bei ngal ta piap piap maya tuna mo dao na bei mek undying king hi mo dao ang thoin demigod real mania aom je chu skywalking level ani ve tho ti na ni chu chutia anin bei lai chuan mo dao chuan min hril ro tu chiang nge ini ti in ma se undying king chuan chhana tum lo engwanga mo dao hian undying king hi ani na hretchak nge ani kan ti chuan soito angin divil pa mo dao hi kum sing don liam to ami ania anni thi to ron thole emo mu hi ron thole an omani chuan alo bera skywalking level an kai ani chuan dragon island silani ma ti na ania aom zia chu dragon island silani ma chuan du chen cultivate thein demigod realm skywalking level an han kai ni chuan mo dao te generation hi an ni ti na ni mai an hun laia demigod chin chu mo dao hian a hrevek om po ni chuwang chuan ani hepa hi ani na hriat cha ke mem ni ma se mo dao in a hriat te udeu pakhat chu tuna mi bei lai mek hi ral a bei lai lo pui tu kha ni chu deadly silence muna chuan undying king le mo dao chuna satak mai chuan anin beya chak jok anom theilo anin beina sat ema wangin zio chen po aum huna alo tal buai viau mai chuta undying king chuan a skill chak mai pakhat the flame of sacrifice disaster mang chuan ron beya chuta mo dao pon anun hlui tlem chu aron hre chuak le chu ami bei mek chu kum sang chuang liam ta a dead city a bei pui a thian ngei kha ni khati hun lai in beina khan let le lokang khatia mo dao chan chaw ma om lai khan he tuna undying king ni ta hian mo dao chu bei dong lo tura lo fuin mo dao hliam te chu lo hil sakin a oma chuan lung thar chu a pe a chuta mo dao pon a hun chiai lo thleng ani ti in ral bei tur chuan a in ring tok vet le to hle zio chen pon chu thil chu lo hmu in khati hun lai om ve ang mai khana in hria chuta ghost army ho pon lo bei le tran ngalin anni thian dun pon in ne tir chu an tum lo hle chuta ghost army ho bei chuan an tle phei le fuwa anni thian dun combination chu a tha boka chung sipai te zinga chuan dang zo reng anom lo hun kal la ya po anni pahni pon an hun kal to chu an hrelet le ve chuta anin beilai chu topin mo dao chuan undying king chu avapan hnai tun ma chuan undying king hi hetiang hi alanda na nilowa mo dao le zio chen te ang thoin mihring pa ngai ani ma se soito angin he pa hian athlarawa hral mia mai ni kha chuta mo dao chuan keile ka sipai te kan him theinan ka hriat na ke ma ngein ka lo sil ani ti in undying king pon engwangin nge min lo kai thole chu ati chuta mo dao chuan nangle ke kan tran dun thei phot chuan engkim kan ti thayang chu alo tia ma se undying king chuan mo dao chu ron rekin min han ente ka thilowa ka nung heklo nangle ke hi kan inang to lo eng thil po ti la atop dan tur chu angai reng ti in mo dao chu kalsanin chulai hmuna tang chona thlok chuaka chuta zio chen po mo dao bula chuan lo kalin chuta mo dao chuan zio chen chu kal turin ati zio chen chuan alo hra thiam lo hle chuta mo dao vek chuan ka hun kal to le hun lo kal tur po ka hmuwa engkim hi a chhevek ton ani vaivuta a chang vek don tuna chuan izale nang ti in zio chen chuan a thil soiom je chu zo fia tuma ma se mo dao chu akal son manani iren te pon dragon king pakhat chu an lo ve meka ma serinain chu dragon king chu mana har zek chuta zio chen chu chulai hmuna chuan alo lang ve le hlola iren chuan nga tinge ta hian ni oma khonge divil pa khati in zio chen chuan thon thu sei takani thuwa changin chulai hmuna chuan ama jok chu engwanga om ve ngot nge ni chu azota iren chuan holy light dragon no te uma wanga chulai hmuna omani thu chuan zio chen chu achang chuta zio chen pon holy light dragon an hmu masak ber tum chungai to le tin
Iren hena chuan chu Holy Light Dragon chu omna hmun ka hria ti in Holy Light Dragon an hmu masak ber na hmuna khan Iren chu a hruaya chulai hmuna chuan Holy Light Dragon a puitling le ano te chu an lo om chuta Holy Light Dragon puitling chuan ziaw chen te chu lo hram khum vakin chuta maya lo phu le tur che chu ziaw chen chuan Secretary of Dragon tlan khala chuakin in dan nan chuan alo mang chuta chu dragon in a maya phu zo chuan ziaw chen te omna chuan lo chukin chu vele ziaw chen chuan he thil hi iveng him reng thin ti ka hria a chuan divine ship lak kan tum po hi hriat angai Dragon King then khat kan mamoa chu wang chuan kan lo kala idu chuan kan rualin Dragon Island po hi chuasan thayang ti in chu vele an chhaka tangin Holy Light Dragon no te kha alo chuk thlave boka chuan thil ti tuma chuan chu Holy Light Dragon no te chuan pui adu ni chuta hun po akal zela an thil ti tum ti nan ni khat che a om to chuta Blue Range Alliance ami te po ron kalin Evil Dragon King an hmu thu soin chu Evil Dragon King po chu alo chuak nga la chuta Godlion an chu ron pen chuakin naktu khi RC pasari te in tlar hun chu ani der to tuna Dragon King pariat kan hmu to a engtin nge pakhati kan hmu thayang chu an lo ti mek a hun taka Dragon King pakwate an kim theilawang ti mol chu an lo hlawani chuta ziaw chen te po lo lang le in Holy Light Dragon chunga chuan ziaw chen te chu chuangin an ni ho chuan Barbarian tribe chu an lo pan meka an thil ti tum te an hlen trep to awangin ziaw chen po a thla alo muangin a ho thei ngei donin na in hria Barbarian tribe chunglama chuan Holy Light Dragon chu ron thlok deuh fua in chuta sipai te chu an phili buai nga la a chan po chu Holy Light Dragon chuan an ni chu aron bei donin an hria ni chuta rang tak mai in totorot lian pui chuan ham nga la chu thil chu bei an tok ti an signal ve na ani bok ani chuta an chief le midang te po chu ron chuakin yan king chen pon Holy Light Dragon hian ta hian enge alo ti don chu alo ti ma se Holy Light Dragon chunga chuan ziaw chen te an chuang ani tia hmuin alo lom veng ziaw chen chu a engemaw en tariau mai ani chuta an ni po leya chuan lo tumin Holy Light Dragon chu aw tarua ru maya chuta nui ren chu ron chuk thla in api telama tlan phei pa chuan lokin lo bei lo lok teu he dragon hian min bei atum lo min pui don ani chuati chuta ziaw chen po chu ron zuang thla ve ngalin Dragon King nu hnung ber chu kan hmuta e chu alo tia chuti rualin Holy Light Dragon po chu ron chuak ve ngal chu thilan muin midang te chu an lo lom hle a chan po atuk mai hian thil ti tum ti na hun chu ani to ni he thil hi an ni tan chau ni lawin Dragon tlan tan pon thil thatak ani a chan po he Dragon Island hi Dragon King te tan chuan a him lo hle a chan po in to nana satak a chhuah thut thei wang ani chu thil chu Dragon tlan pon hra thiamin he Holy Light Dragon po hian alo hra thiam ve hle chuta Holy Light Dragon King no te chuan Dragon King no te dang te a hmu mai baka ama star tur a hmu chuan rang tak mai chuan ava pan phei ngal Holy Light Dragon no te chuan ama star tur a thlang fel le ta chuan lo ti chuta chu nu pon Holy Light Dragon chuwa chulin anin huat mel vio lo he nu hi main character te angin chui vak ne lo ma se alan china aswal vio lo ti a hriat ani ziaw chen mel ma anga an entrin lai pon poi a khoi ve vak ngai lo ani kha chu vele chu Holy Light Dragon po chuan ano te chu ngai to om ani lo ni ti hria in ngai ngam tak chuan a thlok bo ve ta a chutia a thlo bo vele chuan ka te po ron thlengin ka chuan ziaw chen chu alo ngai to viau mai bok chutia Dragon King pakwate an hmu kim thei ta ka chuan chief chuan thu ron soin naktu khian ancestor dragon ship chu kan samon don ani ti in an hlim tlang to kher mai khua alo var le chuan ancestor dragon ship samon na tur hmun chu alo langa chulai hmuna chuan Dragon Island chhuwa san tum mi tam tak mai chu an pung khoma chuta Barbarian tribe chief ber chuan thu soin vo in ni hian tangruala kan tho ho na ra chu kan seng don ani a topa chuan companion Dragon King pakua kan hmu theia heng dragon pakua te hian ancestral dragon divine ship
kan tan hian min samon sak don ani ti in scroll pakhat chu alo la chuaka midang te pon atopa topa chuan kan in tak taka kan let le thei don ta ti in an lo hlim kher mai he thil chu ama pon kan soi dei to kha helai hmuna mihring om te hi nei vis an nia anin le lo dik tak chu thliar kar dang de a omani chuta chief chuan zio chen hne na chuan he scroll hilaro nang chau hi kan zinga dragon egg chakna hi pom chhun ni chu lo tia chu ancestral dragon divine ship samon tur chuan dragon pakwa te chau chu an tok zo lo dragon egg chakna manga in cultivate chho mihring power sang tak nei ni alo ngai ve thawani chuta zio chen pon amo phurna chu hria in achung sang lama chuna han chawa midang te pon an lo thlir thap chuta zio chen chuan apuwar chu ron mangin chu scroll chu oran hong chutia chu scroll line hon rual che chuan chu scroll chu horop mak taka hen ron changha la chu horopa chuan zio chen chuan energy chu a han supply le a chuti rual chen chu horop mak tak po chu boruak a chuan thlokin chuta chu thil chu dragon a aron chang chu dragon naran mai ni lovin ancestral dragon essence ani ti ancestor pon chu dragon chu en ngoin kum sang khat lai ani khoya nge he essence alo om daya ti in alo ngai to ve newa chuti rual che chuan rc pasari te po chu a in tlar ta thap mai chumi rual che chuan chu dragon essence po chu zio chen ma dragon lema chuna lut ngala chu vele thujiak pathum te chu lo langin chung thujiak te chuan an bulvel chu ti eng deuh papapin a centera chuan statue mak danglam tak mai hi aron chuak ta ruwa maya chu vele wa namatangin eng chak tak mai chu aron chuak bok chu thilen huin dragon king ho pon an ti turan hria ka ho chon chu statue chunga chona han lona heng dragon king te hi a hming an soi vek lawa chu wangin an hming hi chu kan soi lo mayang chu vele arwalin chung dragon te chuan chu eng lo chuana chu an phu ta hrep mai chuti an phu nu rei lo te a chuan ancestral dragon divine ship po chu boruak enga tang chun ran chuak ta ru mai midang ten chu thilan mu chuan an hlim viau maya atopa chuan kan ina kan ho thei don ta ti in an lo hlim kher mai chutiang bokin barbarian tribe chief pon atopa chuan barbarian tribe te chuan dragon island chu kan chua san thei don ta ti in atu mai po chuan dragon island chu an ning to ani izen pon senior ka ho thei don ta ti in a senior thana chuan a zu chu a leibo ve boka chuta chu ancestral dragon divine ship lian pui mai po chu zio chen te ma a chuan alo ding ta ruwa mai chu vele dragon king pakwate le ka po chu lai muna chuan rang tak mai chuan an chuk thlave a chu vele midang te po lom tak chuan chu dragon divine ship a chuan an lut ta a ma se then kha chuan tum thalo tak an nei ani mel zawlin arpo anu na rona sual te reng nen chu longa chuan a lut ve thei tlat chu longa chuan a du apiang tan huna omani entirnan zawlin arete angpo an lut thei ani hi zio chen te pathum po an kalpa chuan in bia in dragon island nan chua san huna enge ti an tum te chu an in zot ton vela liumu pek chuan kan khua kan thlen vele cultivate ban sanin zai thiam a kain le tang chu alo ti chu ti lai tak chuan zio chen chu landi chuan alo kawa zio chen hne na chuan tuna chuan zio chen ka fing to ani kha kanin beina i power chak tak ka tema tang khan engkim ka shafia to ni divine bloodline nei ka nia chu thil chu thatakin ka lo mang lo ani ti in zio chen hne na chuan ngai dama dila chu ta zio chen a kal le ma shat chuan khongain yan king chen kha azalen na lo pe sham te uti in ma se zio chen chuan a uk sak te chiam lo chu ta landi chuan lo aw le in anun natal chu zo sak ruo alo ti sham anu deuh chuan long po chu kala chu long chu an de te chuan nuam an ti kher mai chu ta luru yan chuan zio chen chu ron bia in ancestral dragon divine ship chakna manga kal chu ni sari po tling lova mainlands of immortals island chu kan thleng nge yang ti in ma se an boina ber chu yan king chen chu engtin nge an ti anga tuin nge control ang ti chu ani chu ta an bula chuan yan king chen chu ron kalin zio chen hne na chuan himdam taka he thlir kar kan chua sana mainland of immortals island kan thleng thei ani chuan katiamang che zio chen
undying sek te hian ilaka boina kan siam to ngai lawang chu alo ti ma se chu ti lai tak chuan immortal sek roi tu pa ber chuan a power chu ron mangin zio chen de hne na chuan dam kho chhuah chu ngai tua reng reng su immortal sek ta mol pho taka min siama wagin tuna hian I in chhir nge yang ti in chunglama chuan portal aran siama chuta chuan zio chen yan king chen le undead te mai ba ka te chu thil chuan a hi pa ma se ka chuan chu immortal sek roi tu pa ber chu apot lut ve man tlat chuta chu portal chu dragon island a chuan lo chuakin zio chen chu portal tang chuan aran tla chuak lol mai chuta zio chen chuan ngai to mu mal po nei theilo a huna chuan thu in ama chu amang deuh vek chuta in ngai to phim thei shamin chu long chu akal hlat mai na nan phan sha mai bei sei chuta chu long lama chuan chak tak mai chuan atlana ma se zio chen in vaw kama va thlen chuan atlai ma to chu ancestral dragon divine ship chu alo kal hlama ma to ni chuta zio chen chuan hetiang chuan engtin nge mainland of immortals mun chu ka thlen veanga engtin nge ji sawa chuan ka let liang ti in achak lama tang chuan zio chen ang thoin immortal sek ho tu pa chuan long chun an ve lo tum ma se nang man big lo chuta ahmalama zio chen chu mu in azu bei nga la chuta chu pa chuan ka zir lai du mai wang ji feile lie I wei te tha nuwa himdam takin dragon island hi chuak ka phalang mo tin zio chen chu ron pan nai ama kan soi to angin he pa hian mortal setting riam cultivate chuak to in inside treasury a thleng to ni kha chuta anung lama tangin yan king chen chu ron chuakin angkal hei engwanga ti ngei ni chu alo tia chuta chu pa chu yan king chen chu lo rek ngal chatin immortal sex sadness nia ma se sadness ni a chon chia hlo ni du zok nung damai omranga ni chuan kan tana za thla kang ti in tha ngal mai chu atum chuta zio chen pon ka chung le khat te hmuwa kan kholama hole chau kha ni ka du ni chumia tan chuan kanun na po din hun hlo oma voi tam tak ka da ma se chu ka bei seina le ka thil tum zong zong chu tuna hian a lo thlona I chan tir veka ni ti in zio chen chuan a skills god slayer chu armor a chuan chan tirin a ran hmang chuta zio chen chuan room al mai chuan inun na hi kala dona ni putar ti in chu pa pon zio chen chu alo bei ngal ma se zio chen chuan enga ma ngai lo chuta chu putar chu pan na ina khoi nge ka chu pa chu putar mai ma ni se di matum lo chutia zio chenan zangena alan tir lo ta ka chuan chu putar chu ache thei der lo inside treasury level ma ni se minun be dong to zio chen chu angam mol lo chuta zio chen chuan chu pa chu na tak mai chuan leila ma chu na trum ngeng mai ma se chu pa poran tho chuak le in dragon island an dan om te chu tuna hian ala nung rega tuna hian ka chakna tak tak ka mang chuak thei lo ani mai thei ma se mortal setting riam nia kai inside treasury ka ni ti hi ka mu ti rang cha ti in explosive thunder annihilation skills chu aran mang ta riap mai wana tang chuan rule lightning ina atuam kha vek zoran chuka chuta zio chen pon chu a skills le a imperial star suit chu aran thun zoma I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. chu rul pui ka chunga chuan a han zuang luta a chung lama tanga chu rul chu bein chu rul po apuak dar vek chuta zio chen pon top mai atum lo a skills rebellion churan thuam chak le in I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse. chu putar pon chu thil zet jong alo hlau kher mai chuta zio chen pon chu rebellion skills mang chuan chu immortal sex roi tu pa chu asol thlengin hal ral vekani
soituangin Xiao Zhen hi mortal setting riam level 6 ania abei lai mek hi inside treasury level ni ve bokani chutia anin beina khu velte a zota ka chuan Xiao Zhen po alo chaw to khermaya ruwa po churan sur zui ngalin Yan King Chen pon Xiao Zhen chu alo pan nai them chuta Xiao Zhen in Yan King Chen a hmu chuan ading zo ta thlot lo chutia tlumai tur chu Yan King Chen pon alo dom wat chuta Yan King Chen chuan Xiao Zhen ni kho hrelawa om chu bepa in mortal setting real min inside treasury level a hne hun har sa tak alo pal tlang nge ani ti in Xiao Zhen hne na chuan a ma min chan him to ang che khan ke pon ka veng hi mang che chuati vào kama chuan Yan King Chen chuan Xiao Zhen hliam te chu alo hruvel meka chuti lai takin ka le ande te po an ron thleng ngala ka chuan secretary of dragon tlan mang chuan Xiao Zhen chu alo heal ngal wat chu vele Xiao Zhen po chu ron har ngalin Xiao Zhen chu thawin Xiao Zhen chuan a kor chuala a ande te chuan khonge kha putar kha ti in ma se Xiao Zhen chuan a thi to thuina lo chang chutia Xiao Zhen te an kal liam tur chu Yan King Chen chuan lo aw vatin a chan hima wanga a lom zia thu chu alo hrila chuta Xiao Zhen pon ka chan him du wang che ni lo kha ani tha ka du wang mai chawani kha ti in an kal le hne a chuta Yan King Chen chuan Xiao Zhen chu aw le trok in kan sek I ho hle ti ka hria a ma se tuna chuan kan pani hian Dragon Island a kan tang ve enga tinge he tiang hemin kalsanang chu alo ti a chuta Xiao Zhen chuan a bula chem chu charin King Chen ngong zona tak chuan a vavom chuta Xiao Zhen chuan Yan King Chen hne na chuan kan in lama le turin thei top ka chua ma se nang ni hian min dal chara min hrilro itang ve tak hem ti in ma se King Chen chuan chu thlir kar chua san dan kong pakhat chu la hria a hnu deuh chuan formation pakhat omna a chuan an vakala chuti line mo dao kharon kalin ani chu a pel to e ka thingkung te tur chu min pero uti in ka lua tang chuan thingkung chu aran la chuaka chuta mo dao chuan tuna chuan ka ti theita lom thu soinan in tan hian chuana tur rulership ka samon sakang cheu chu alo ti chuta Xiao Zhen chuan a fin fiana in ayem chu alo ti ngal vat ma se mo dao chuan fin fia khera ngai lo I thil ti awanga ka hriat na ka nei let le lom thu soina ani mai ti in rulership a samon sak tur thu Xiao Zhen te chu a hril le a chu thilatan chuan andet pathum te le Yan King Chen chuan poimo don hle ani a chan po he rulership hi du hunalak mai thai ani lawa a du in ke chu kan la teng tia lak ve ngot thei po ni hek lo he rulership hi ancestral dragon divine ship ang thawin samon nan ti tur om ve thawani chu thila chuan Yan King Chen hi a formation nei tu ber ani don ani mo dao chuan Yan King Chen hne na chuan lung eng wat hi pe in Yan King Chen chuan enge ni alo zot wat chuta mo dao chuan nang hi he thila hene poimo don hle ani kha thil kha formation lai mu tur ani a he long kan samon tura hian nang hi he formation ka siam lai mu ber ini don ani chu ati chuta Xiao Zhen hne na chuan me pakhat chu pe in dragon hidden cave a chuan kal turin ati chuta chuan suat pakhat lak tur omanga chu a suat lak tur po chu suat naral mai ni lovin man lai indomi chak tak mai pakhat indomi ral thuam ni in chu thil chu dragon hidden cave a hian a bawani chu ti line red dragon king kha dragon spirit tharau sual tam tak mai chuan an lo uma ma se an ni chuan chu red dragon king chuan phathei lok lo chu tia red dragon din mun chiat lai tak chuan ka chuan red dragon king lampang chu panin ava pui ngal vata chuta chung tharau sual zong chu red dragon king chuan a phu ral vek chuta Xiao Zhen pon an hmaloka suat chu alak tum ngei chu ani ti a hria chu chem chu a hminga po dark healing say breathing atani ma se chu suat chu dragon tharau sual ho chuan an lo veng tlata chuta Xiao Zhen po han zuang chawin lak ngei chu atuma chung dragon tharau sual ho chu a bei phei char chuta chung dragon tharau the tha zo vek chuan Xiao Zhen chuan chu chem invit bur ran chu phoi mai atuma ma se saklat chuti rual chuan dragon spirit chak mai pakhat chuan he ral thuam hi tuna chuan an la chuak lo ma se he suata hian a chapo na le
achak na zong kha ala om vek chu lo ti chuta chu dragon spirit chu dragon form a in siamin ziochen chu ron tana tuma ma se ziochen chuan achak na ang kha chu ka nei lo ani mai thei ma se he suat hi ka nei nge ngai ti in chu suat nei tuma sa spirit body chu ron lagin chu chem chu ziochen chuan a phoi thei shama chu vele chu o vek chuan tumru na sataki nei ani nang hian he kapawar hi chom nung zelanga ji sau po iveng him turani chu alo tia chu ta lo dan tum dragon po chu a thamral ta vek mai chu ta ziochen chuan a thu soi atang chuan chu suat nei tu masa chu ji sau atang lo kal ni nge ya ngai bok chu tia an ti tur te zawa an chua pa chuan Red Dragon King le ka hne na chuan karualin he mun hin chuasan ve du ngem chu ti in ma se Red Dragon King chu ala hel deuh tlat chu ta ziochen chuan Red Dragon King hne na chuan engwangin nge tu hnaya Dragon King dangten bovek ti hriam chu lo tia chu ta Dragon King chuan ziochen chu rum to ko ran melin ma se ziochen chuan khang Dragon King zong khan Dragon Island chu chuasanin Mainland of Immortals munan kalta ni khati in chu thu a hriatin Red Dragon King pon chulai hmun atanga chhuah chu rem a ti ve ta ni chuta ziochen te po hlotling takin modao te lama chuan valet le a khingchen te le undead pathum te chuan an hna theuh chun lo thok mal hloma heta hian khingchen po apawaran sil sak chu ti top sak ani to bokani chuta modao po ziochen te bula vakal hna in he cigarette lantri awang hian ka chak tan pa nga in ka chak le to ba ka hriat na pa ngai ka nei let le vek to ti in chu cigarette lantri chu ka chu apeleta chu thil chu in Red Dragon King le ka po chu anin deuh dor mai chu ta modao chuan ziochen hne na chuan he Red Dragon King hi Dragon King dangten ena in sualin a sei lian chawa tuna Dragon King dangten he thliar kar hian chuasan vek to sia a khuwa a har ngotang ti in alo khongai ve viawani modao chu formation a chuna han chawa chuta chu formation chu activate chhotan ta ni tuna thilan ti mek formation an siam mek hi an soi danin 9 height formation tin an soi thina entirnan aphurin chu formation chu kan ti ve teng ti ngot thei ani lo tuna modao hi demigod ni in god han kai trep to ma se atan he thil ti hi ana mai lo hle ani chu mai ani lo he thil ti hi Dragon Island dan kal tlatani awangin god then khate chon an do dal ngei dona in beina alo thleng thutani poin modao undead tele yan khingchen hian ti thei an nei don lo he rulership an samon tura hian ziochen chuan alo ven char ngai don ti na ni chu chutia rulership samon an tum vel lai chuan soi ang nge in wana tang chuan Dragon Island ruler incarnation an ti chu ron chuka he pa hi Dragon Island dan le du na thu nei tu berania he skills 9 height formation an ti an siam chu om na huna tanga lo hria in chu thil ti top tur chuan helai hmuna hian alo kalani inside treasury kai chin te pon an hlo em chu he pa hi alo ni reng ani a om na hmuna tanga mortal setting riam ai sang pawara hriat chuan ti top dan an zong mai thina ma se tun trum chu formation siam phal lo an siam awangina ma alo chukani chutia ama nge yelowin lan ta ka wang chuan chutia ama nge yelowin lan awang chuan an formation siam lai po chu thok chun zom theilo chuta modao chuan ziochen hne na chuan ama kha dan le dun thu nei tu berania i tha chuan he long hi kan samon thei chawang ti in ziochen pon chu pa pan hnai pa chuan a chem hne na chuan na sa takin ka be to a tun trum chumin puyangai ni ti in chu pa chu han pan hnai ngal chu pa chu alen te reng nen a che rang phian le ngala ziochen pon a hnai chil thei bi khau lo chu mai ni lowin he pa hi attack ana em a ziochen hi a khoi fu ani vai chuan adam chuak hau lawang ma se ziochen po chu chi ai du bi khau lo chu pa chu enganga chak po ni se Dragon Island dan le dun keng ko tu ber po ni ma se voin ni hian ziochen chuan chu pa chu tha nge ye tumani kan lo soi mai pakhat chu he pa hi ama tak lo kal lovin tuna hian a statue mai chau alo kalani tuna hian ziochen hian he pa hi lo that po ni se Dragon Island dan le dun hi abo vek don ti na ni lowa
Dragon Island dan kal rulership samon an tum dang tura hepa hilo kalani chutia beipa chon zio chen chuan chupa chaklo na chu azong ngal charchara anu deuh chuan zio chen chuan chupa chaklo na chu a hre chuak thei chuta re Dragon King le ka hne na chuan chupa chulo bei boi tura ti in a chaklo na a tak chuan zio chen chuan khoi fu tum ve thung don ani chutia ka le re Dragon King ten chupa an bei boi lai tak chuan zio chen chuan chuwa chem thar pawa churon mang chuakin chuwa chem nei tu ma sa spirit chu zio chen hnunga chuan lo langin ti chuan chupa chala tak chuan an chhuna chupa dan le duna thu nei tu ber statue po chu a thi thei ta ramani chutia chupa bera thi ta ka chuan mo dao pon chu rulership samon tur chuan thei to pron chhuale in chuta le an bul luya chuan rulership chu aron lang ta ruang mai chu rulership chu divine rulership ni ve thoma se alan dan chu aden riau chuta mo dao chuan chu longa chuan zio chen te chu teleport ngalin chuta mithi to thlarau ho chuan lo bei an tuma ma se mo dao chuan zio chen te omna chuan a flex chu ron phunin chungram hoi sol ho po chu an thi chiang hle he thil hi deadly silence a po poison in angam ve lo thil kha ni kha thil kha mo dao ta lo ni reng ti na ni chuta mo dao chuan chu thil chuan a ven tur thu le ji sa walet le nuwa mi zon mu tur chu a hrila ma se thu taman soile ma chuan mo dao chuan zio chen chu a kal tir ta a chuta zio chen chuan mo dao chu a lo kal ve don lo mi chu ati ma se mo dao chuan zio chen te en liam pa chuan nopang lo thang lian la imi le sa te chu veng him ro ti in chuta van lama chuan hmun pakhat lo langin mo dao chuan ke ni thla ho te chuan kan ro chun tu tur kan muta e chu ati zio chen te po lo langin Dragon Island border chu an pel ta a hetiang renga an kalani chuan mainland of immortals mun chu ni thum hnu an thleng to mai don ani chuta zana ro ni chuan midang ho te chu an lo mutui hle a zio chen le yan king chen chu a chaka chuan an lo ding ve bok chuta king chen chuan zio chen hne na chuan mainland of immortals an thlen huna chuan enge ati ber don chu azota chuta zio chen pon god leonan chuan mainland of immortals muna tang chuan jisawa kale thei to tur thu min shila ti in king chen pon zio chen hne na chuan mi te chu immortality nei tumin an lo chho zia enga tinge nang chuki tum ti in chuta zio chen pon rusuin ban buna pek kha en wangin kalet le nge angai ni chuati chuta king chen pon mortal riamalet le to ka hriat ompo ka van hrelo ve ti in ma se chu thu chu zio chen pon alo hre ve tho ma se zio chen chuan engang risky po ni se chu thil chu en chin tal adu hun te aliam le chuan zio chen te chuan mainland of immortals mun chu an thleng trep to a zio chen a hlim viau rualin king chen ero zio chen hnunga chuan dingin thil chu alo ngai tu na sa hle zio chen lam chu enin achunga thil an lo ti to zong te chu a hrelet kwar mai chuta zio chen laka chuan a in thiam lo hle a atan chuan engkim ti a huam ta ni heta hian thil lo lang chuak ta chu Dragon Island huna tang chuan khovel pa ngai a chuan in thon let le thei lo chiang ma se a pon lama chuan in thon let le thei in thon let le dan po king chen hian a hre chiang kher mai chuta zio chen thon let le nan chuan ama chu in sacrifice don ani he thil chu hi world of immortals muna tanga mortal riama in thon let le thena kong om chun ani chu thil jisawa le le theina na yan king chen in sacrifice zio chen chuan du lo viau ma se king chen chuan zio chen in ring lo laia chutia ti ani wang chuan atang chin thei ei lo chutia in sacrifice pa chuan king chen pon ilaka hian thil thalo tam tak ka lo ti to chuti chung chuan nang hian ka nun na min chan saka voin ni hian ka rul don che ani hrengreng ro he thil ka ti hi zio chen idam kho chhuwa theina na ni ti in king chen po nun na nei lo chuan leilama chuan atla a yan king chen theina le powar zong po zio chen chunga chuan an luta zio chen po ama aya chak le sotin thla te hial alo nei ta ni tikhan world of immortals season 1 chu atop ta a
atopa king chen in sacrifice dan kha amak hle a kha in sacrifice na kha soifia na atanga ka hmu dan chuan kha in sacrifice na khan a in sacrifice na chu power tam tak pe in a level te hiala up tier theya chu mai ni lewin an skills tam tak te po an hlan chhawng thin khata khan zio chen chu ji sau hmuna thon let le angin an soi chia lo na in soifia na a chuan zio chen kha ji sau hmuna a let le ngei angin an soi bok ani he movie hi historical dan hi amak viawa lelam taka ngai tu phei chona haulet lingzo ma se a story hi anron ti danglam thut thei season 2 lampang hi soi ala om chi lo na in novela a in zia dan kalau chher fu ve mai maya chuan zio chen hi ji sau hmuna alet le nge ya ma se boina engam awangin World of Immortals sa chawin mo daw nen po hian an thok dun na sa viau angin an soi boka ma se he an soina hi chu athleng nge yem po hriat ala ni lo achan po official video ala om si lowa season 2 alo chuak ani chuan kan khoi le nge ngei don ania chuan World of Immortals lo en thin zong zong te ati ratanga top thleng min en sakawangin kalom hle mai chuan World of Immortals thla nan comment engamote kha nuchi ave nge nge ru o chuan mu nom ti fal kan lo omani chuan super thanks kha indu chuan inron ti thei bokania claim lua omlo tam lua po omlo chuan video dot lea kadin hmule theu don ania